July ni riat, hlasak, zai thil pek chu. Engtin nge ni ta ang le? Thlarauin ka tawngtai anga, hriat theihna pawhin ka tawngtai bawk ang. Thlarauin hla ka sa anga, hriat theihna pawhin ka sa bawk ang. Korinthon khat bung 14 chang 15. Lalpan a mite chu rawngbawlna hna peng hrang hrang thawk turin a ko va. Tui awmna apiangah thlai chi kan ching zel mai tur a ni. Thiante zingah leh thenawm vela ti tura min duhsak hi kan ti tlem em em a. Mirethei te, damlo te, lusuan khawr te chungah ngilneihna lantirin hu kan nei thei a. Chutiang hmang chuan chunglam thutak chu an thinlungah luh tir theih a ni ang. Chutiang atana remchanna kan neih chu rawngbâwl nana hmang lovin kan liam tir mai tur a ni lo. Kan tih theih zinga rawngbâwlna sang ber a ni zawk. Kristan a zirtirte rawngbâwl tura a tirh chhuah dawn a, an hnena kawhhmuhna a pek nena inremin, hmangaihna leh leinatna nena intintlawhin thutak kan sawi tur a ni. Zaithiamna thilpek dawngte mamawh an ni a, hla hi thinlunga thlarau lam thutak tuh ngheh nana thawk hlawk tak pakhat chu a ni. Hla thianghlim thute hian sual simna leh rinna nei turin thinlung a chawk tho thin a. Kohhran member te a puia pang a tar zurin khawvel hnena thuchah hnuhnung puang tura kal chhuak tura zirtir theuh tur an ni. Inngaitlawm taka an chhuah chuan Pathian vantirhkohten an kalpui anga tawngtaina aw chhuah dan tur te, hla hmanga aw chhuah dan tur te, tun hun atana chanchin that thuchah puan chhuah dan tur te chu an zirtir dawn a ni. Nula leh tlangval te u, Pathian in a kohna cheu hna hi thawk rawh u. Kristan in theihna neih te a tha zawnga hman dan tur chu a zirtir ang che u. Thlarau Thianghlim chawhphurna in dawn a, midangte zirtir ve dan kawng in zawn chuan in rilru a lo thar ang a, thu thar a ngaithlatute benga rimawi tak chu in sawi chhuak mai dawn a ni. Tawngtai ula, zai ula, thu chu sawi rawh u. Pathianin a mite hnenah pe chhuak leh tura dawn tir a duh a. Hleih nei lo, hmasial lo taka thuhretua tanna hmangin Lalpan an hnena a dawn tir tawh chu midangte hnenah an pe ve tur a ni. He hna a in han luh a, hmanrua leh theihna in neih ang ang hmanga mite thinlung pawh dan in zawn hian inthliarna leh ngaihtheih lohna siam lova a um bo zawnga thawh tum hram ang che u. Krista nun kha zir zui zel ula, a thawh dan angin thawkin a tih dan chu zui zel ang che u.